Vawiin hi pawl tlak thla ni 21 December kum 2025 Pathianni Christmas hma Pathianni hnuhnung ber a ni a, hei tuna kan awmna hi Thenzawl veng thar a ni a, engvangin nge helai hmun hi kan lo tih lan he in te hi hei in tha tak mai a ni a, Thenzawl veng tharah hian Pu Thanzauva a awm a chu chu tunah hian kum za a ni tawh a kan han chhoh hian inkhawm an lo la bang lo va Presbyterian kohhran an ni a amaherawh chu Sunday school leh sermon chawhma inkhawm a kha an ti kawp nghal a kan han nghak a a inkhawm bang kan han chibai a tichuan hei a in te hi. Lakhuih hmun a siam atanga a sak te a ni a hei a thlang ami hi an in hmasa zawk a ni a tunah hian kan han lut anga a la hrisel tha khawp mai a a inkhawm pawh kaih a ngai lo va tin kum za tlin dawn thleng pawh hian lakhuih huan te neiin tin lakhuih te a zuar thin a pa taima tak mai a ni a chanchin ngaihnawm tak mai neiin kan han ring a tin kum za tlin hi thil har tak mai a ni a tunah hian. kan amah kawmna kan nei dawn a ni. Awle, ka pu hi a beng tlemin hei an kum te a lo upa tawh a, kum za a ni tawh a, a beng a tha vak lo a, kei hi ka tawng ring deuh hlek dawn a, ngaithlatute pawn min lo hrethiam turin kan ngen duh cheu a ni. Ka pu chibai le. Bai le. I dam tha maw tunlai? Eh, ka hriat zara hei ka dam tha viau mai. Aw, Tichuan hei kan lo len chhan hi maw? Kum za lai mai i ni tawh tih kan lo hria a. Chuan engtik kumah nge i pian a, i birthday te kha, i pian ni te kha min hrilh thei em? E, hrilh thei e. Hei ka pa in lian a chang lo hre hlauh mai a. Ka pa te hun lai khan Lehkha fate pian i riak thei hi an awm lo tawp ang ka ti lo va, Thenzawl khua anga chuan a riak thei tur hi kei chuan ka hre lo va, ka pa chiah khan a riak thei a, ka pa kha engtin nge ka pa lehkha te lo viah thiam mai ka ti a. Ani chuanin tihian min chhang a. Aa hei Kristian hmasa ka ni a, Thenzawl-ah pawh hian aa Kohhran upa hmasa ber ka ni. A chuan Sunday school kan tih Pathian thu kan zir a, Sunday school kan kaihnaah hian aa lehkha Pathian thu ai mahin lehkha kan zir a ni ber mai a. Chuan lehkha ziak leh chhiar hi chu aaa thiam han tih tur hi chu kan ni hauh lo va. Bedzili hi Sunny Leone leh Nusrat Jahan hmatheh siam niin India rama intihhlimna platform rintlak a ni. Bedzili ah account siam a ni tin i luhin lawmman tha tak tak a awm. Zili Games a i deposit hmasak ber zelah cheng sangkhat zanga thleng dawn tur a awm. UPI leh bank transfer hmangin dang leh him takin balance i dawng ang. Bedzili zawm la kartin iPhone 17 Pro Max man theihna a awm. I deposit apiangin hlawkna 2% a awm. Bedzili app download la cheng zahnih bakah Facebook ah sawi la. Cheng za sawmnga nen a vaiin cheng za thum sawmnga dawn theih. Comment section a link hi hmet la, muang lovin Badzili bul tan teh. Ziak leh chhiar hi chu ka thiam ve hram hram a, fate pian ni leh pian kum te hi chu ka lo ziak ve thei a nih hi mawle a ti. Umm. Tichuan eng kum nge kha i pian kum ni leh thla kha? Ka pian kum chu kan Mizo pipu chhiar dan chuan kan ram hi Thianzawl ram hi ram tuk 12 kan nei a, ram tukah Mautar nei kum, Sathur nei kum, Tuikang, Aizawl tlang nei kum tian kum tam tak kum ram tuk 12 kan nei Thianzawl hian. Chumi ah chuanin Nauhnar nei kum ah Thanzava hi 1925 October ni 11 ah a piang tiin min lo ziak a ni. Ka pa hi kap chhuama a ni a, ka nu hi Zangkungi a ni. Umm, Kristian hmasa, Kristian hmasa an ni tihna a ni maw? Kristian hmasa ber chu Thenzawl-ah chuan ka pa u chiah kap chhunga hi Kristian hmasa ber a ni a, ka pa hi Thenzawl-ah Kohhran u hmasa upa hmasa ber a ni thung. Umm, Presbyterian bak kha awm lo anga tiraw chung lai chuan? Presbyterian bak a awm lo khang hun lai khan. Kum engzah mi i niin nge i nu leh pa an boral? A kum chu a figure chu ka sawi thei chiah lo mai a, a ziak ka en loh chuan a ziak ka nei a. Ziak i nei maw? Nei e. Ngawi rawh, i pian ni leh thla vel i pa ngeiin a a ziak te chu i dah tha em? E, dah tha e, ngawi rawh. Ngawi rawh aw. Um. Han zawng lawk rawh se aw, luh ve pawi lo tawh rawh. A pawi lo hei aw amahin amahin a la zawng a ni tihian a la tlangval khawp mai hei a nu leh pa boral kum te khang vel kha chhinchhiah thlap mai a ka pu hian tiang ang mizo pa hian tam lo viau a ni a ropui khawp mai. Tin, pathil chhinchhiah thlep thlep mi tih a hriat a, ka tluk lo khawp mai keimah ngei pawh hian hetiang ang hian thil hi kan chhinchhiah a, a nachang kan hriat hi pawimawh ve viau a ni. Min hrilh dan chuanin kan thlahtute hming hi min hrilh a, eh kan hriat theih hmasak ber chu Thanglunga'n Lumama a hring a, Lumama'n Darbawnga a hring a, Darbawnga'n Kapthuama a hring a, Kapthuama leh Zangkungi fate kan ti a. Thanzava hi ni 11 October 1925 a piang a ni. Aw. Lau hnar leh kum kha hi ka paih daih a. Aw aw. Chuan i pa kha engtik kum nge boral? I nu pawh. Umm han en deuh hlek a ngai a mit pawh hi a la tha nia ka pu hi hetiang ang kum za tling tawhin ziak a la keuin a la chhiar thei a nia Pathian malsawmna ropui tak tih loh theih a ni lo a van nei hle mai hei a ziak pawh khu han en pui nghe nghe ila a tha awm asin mawle. Ka pa hi sangkhat zakua sawmhnih sawmsarih pahniha ni 17 March thla sangkhat zakua sawmsarih pahniha a thi a ni hi. Ka nu thung hi nikua January Sangkhat zakua 71 ah a thi a nih hi. Umm. I chhinchhiah fel tha khep khawp hle mai a. Hei tam tak chu nu leh pa boral te pawh nia han sawi mai kha a har ta maw? Khatia chhinchhiah thlap mai kha. Ka fa ka fa te thih ni ka tu te thih ni te an pian ni te ka zik vek a. E. Tichuan maw mipui hriat chak tura ka rin Kan zawt hmasa chenga nakin ai chhungkaw chanchin te, i hnathawh dan, nasat dan te. Hei Pathian malsawmna tih lo theih lo a nia. Kum za lai mai i dam a, i mit pawh a la tha a, i beng erawh chu tlemin tawng rin deuh a ngai ni mai a. Chuti chung chuan beng dar pawh i vuah lovin ka hria kha. I van nei ka ti tak meuh meuh engvanga Hetiang anga hrisel tha taka dam thei hi nge nia i inhriat Pathian kha chu thuhran ni rawh se. Nangmah in enkawl bik riau dam rei theih nana thil tih deuh te hi lo nei ni lo maw? Aaa ni e, Pathian khawvel thilah chuan boruak sawi ta ila keimah hi ka nau ka naupan ka tlangval tir atangin keimah tawkah chuan chawi ka inthiarna hi zing chawi khamah ka inthiar ziah a vawi khat vawi khat bak ka inthiar chuan eisual ka lo nei a ni zel mai a ka ei sual loh chuan tin chhuak deuh mahse ah zing chawi khamah lo chuan inchhiar loh hram ka tum a zing chawi kham hi inchhiarna hun atan ka hmang a deuh ber a ka tlangval tir atang reng rengin zing chawi khamah hian. ah ka ka inthiar ziah thin a tin eh zuk leh hmuam thu ah hian zu hi ka in lo hrim hrim a. Tin, lehkha zial hi ka zu ka zu bawk lo va, eh tuibur ka hmuam lo va, eh meizial ka zu lo bawk a, zuk leh hmuamah hian ka ka engmah a lut lo. Chu chui dam rei chhan deuh ber ni hian i hria em? A a a ni ta ve ang, ruihhlo lam thil ka tih lo va, ah. Avang chuan chu lo chu han chhuan han sawi tur em em ka hre lo a. Pathian thu in min hrilh a, I nu leh i pa thu awi la tichuan i tan a tha ang a, leiah hian i dam rei bawk ang a tih hi ka awi khawp mai a. Ka nu leh ka pa thu hi ka ka hnial lo va, tin ka pa ka nu leh ka pa thu ka awina chu han sawi ila a sangkhat zakua chuan ka hre ta hauh lo mai a Thenzawl-ah hian kum thar kan hmang a khang lai kha chuan ah buhchiar te awm ngai lo bawng sa nih leh bawng sa hlir hlak vawk sa nih leh arsa nih leh hlir hlak a tih lai kha ania ah kum thar tih nawn niin. Ah kan zai khawm mup mup mai an lam mup mup mai a kei chu ngaihzawng te nen thlan mulah kan lo leng a ka ngaihzawng nen kan leng haw chho dun chu kan thianpa ah thianpa pawh a ni lo chu upa rualan i pa in Vawinia pawl tuam turin kal rawh a ti che a, pawl tuam turin kan kal eh i kal ang a tia ka tap ro chauh a ni. Chutia nula te nena hlim tak kan awm lai chuanin mi an zaikhawm an lam tut tut mai lai tak chuanin hnathawh kawr nen sazu manna tur len nen ka inlak chhuak a, ka mittui a tla ni deuh ber mai. Mahse ka ka nu leh ka pa thu a ni a, Bible in i nu lai pa thu awih lah chu chu chuan i dam rei ang tih min hrilh bawk te ka thinlungah a cham bawk si a, chuvangin nu leh pa thu hnial lovin aa chawimawi laiin Thenzawl atanga mel li a hla ah pawl tuam turin kan kal a ni. Umm. Kha kha lo pawh kha sawi tur a tamin ka ring a, ama erawh chu kha kha i la hriat reng. Tin, a uih awm em mai a, in inthen phah lo maw i bialnu nen chuan? E, then phah na. E. Aw, nu leh pa thu awih te, tin zuk leh hmuam tih loh te, Pathian ṭih tlat te. Tin, ka pu khan a dam reina chhan ah khan kha a inthiar huna kha i ngai pawimawh deuh tihna a ni ve bawk em? Tum khat chauh maw inthiar? Aw, ni khatah vawi khat Ying chawi kham ziah hi ka inthiar a. Tuk thuan ei kham a inthiar a. Chu chu a nun a hetia a dam rei chhan pakhat te ni thei awm mang e tih kha a ni mai a, eng pawh ni sela ih hetiang kum za dam thleng a nia hi a ropui tak meuh meuh a. A nih khang zuk leh hmuam zawng zawng kha i ti chhin miah lo hrim hrim nge a han tih ruk ve zauh te chu awm lo maw? Ka tlangval hnu hian kum 30 ka nih hnuah ah nula te kan han rim zel a then rual te kan kawm a meizu mi hlir an ni a tah chuan meizu kan zu ve a kum hnih te ka zu a ka zu lo leh teng ka ti chuan ka nghei leh mai a ka nghei leh thei mai a chuan ah chutiang chu ka dinhmun a nei leh ka riak thuah chuan hei tunah pawh hian Nikum khan ka hrisel lo deuh hlek a, mei ka zu ta lo a, nikum atangin vawi thleng hian mei ka zu ta lo a, ka hrisel lohna avang a ni a, tin ka zu tak tawh chuang bawk lo a, mei ka la zu ta miah lo bawk. Chu chu mei chu a zuk chu i zu ve viau tho tihna a ni em? Zu ve tho mai ka tlangval lai chuan aw, ka zu ve viau. Nikum atang khan i ti deuh chauhin ka hria a. Aw, ka tluk lohna chu ka hrisel lohna atang tang khan. I upat hnu deuh ah. Aw, upat hnu nikum mai khan ni. Ah. Chu ti lo chuanin a ngei chang ka nei a, ngei lo chang ka nei hrim hrim. A meizial hrim hrim a chu chuti nih chuan i i zu ve tho tihna. Aw, zu ve tho ve. Ka ngei tum khua lo a nih chu. Aw, aw. A, engpawh ni sela i meizial hrim hrim laia kha chu. Aw. A pawi a tha lo em em rualin ka pu hian a chhuan lam em em lo tiraw i meizial i zuk kha chu a tirah kha chuan kan han sawi deuh nain amaherawhchu tunah hian a nghei hmak tawh a. Umm a nih leh ka pu inchhungkaw chanchin tlangpui unau engzat nge in nih a tin nangma chanchin bikah maw sikul pawl engzah thleng nge i kal? Kan chhungkua hi kan unau hi panga a dam chu kan ni a chuan lehkha lamah chuan kan sawi ang a. Sangha zakua 37 leh 38 khan pawl hnih pawl thum kan ka ni a, sangha zakua 38 khan pawl thum ka zir a lawr kan ti a, tah chuan pawl thum lawr chu kum chanve ka zir a, kan zirtirtu khaw dangah min pemsan ta a. Lehkha lawr pa si lovin ka awm ta a, sangha zakua 76 daih khan private in pawl ruk zirtirtu hnenah zawm ka dil a, Pu Lunghnema private sikul ME sikul headmaster a nia, ka phal lo. I pass dawn lo a eh security hming hria min ti a eh government MA sikul pupa zira hnenah ka dil leh a tah chuan eh phal leh phal lo awm lo kan exam ang cheng a i pass hi chuan phal a ni mai a i pass loh chuan phal loh a ni mai a ti a min exam ta a. Mathematics leh English in pathum pindan pangat a awm theihna ah min nem lut a, ta laiin min kalh hnal a, i zoh hunah ring takin han au ang a, kan han hawng ang e tia tah chuan English chuan ti hian tar 15 thu 15 an lo ziak a. Hei hi Mizo tawngin ah sap tawngin thu 15 hi let rawh an ti a sap tawngin thu 15 an ziak bawk a hei hi Mizo tawngin let rawh pass full mark za pass mark 33 an ti a tah chuan English ah chuan mark 75 ka hmu a. Mathematics ah chuan mark 50 ka hmu a, an zirtirtu headmaster chuan e i lut thei e min tia ka lut a, ka zir zui ta a, aaa hnathawk chungin chuan zanah hian ka zir a, zanah loh chuan zirna hun ka nei lo chhunah hna kan thawk ka thawk si a, chuan an in exam a eh pawl ruk chu ka pass ve ta anih chu. Umm a bak a kha i kal chhunzawm ta lo a tiraw? Aw kha kha chu eng lo ania pawl riat zawm ka dil a high school headmaster pu Thianga hnenah khan pawl sarih zawm lo chu ka sikul ah ka phal lo a ti a Aizawl ah ka va kal a. Headmaster dawrpui ka bia a, tah chuan lehtur te kan zawt a, tah chuan ah English in min zirtirtu tur te Pu Lalkunga te kan la a, mahse ka lo chhang chhe ber lai a ni si a, ah pawl riat tin pawl sarih zawm a phar za si lo va, Pu Thianga'n pawl riat ka zawm loh chuan. Matric pass tur chuanin kum li ka bei dawn a, aa kum thumah ka pass chiang tawng chu chhe lo ka ti a, a phal ta lo va, pawl riat zawm a phal lo va, aa ka thulh mai teng ka ti a, ka thulh hlen ta mai. Tah chuan nupui fanau i nei tawh maw? Nei tawh e. A ni tak. Fa aa fa pahnih ka nei tawh ang. Aw a ni maw? Aw. Tichuan i pian leh murna kha Thenzawl tih kha kan Thenzawl khua helai tuna in awmna hmun hi ni em? Ni lo. Ka pianna hmun hi Thenzawl khua Vaikulh vengah a ni. Tunhmaah Vailen laia Vai sipai inkulhna a nia chu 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 Vaikulh an ti ta a. Chumi vai kulh veng ah chuan ka piang. Khawhluiah. Aw. Umm a ni tak chu. I Thenzawl tan chuan mi hlu Thenzawl pa dik tak mai i ni a. I hriat theih chinah Thenzawl khuaah hian kum za dam thleng hi an awm tawh em? Pu Paruala nu Pi Kawngi kha kum za dam an tih ka hria a, enge a figure chuan ni khan pian leh murna nei an ni lo va, chumi kum mautam ei leh kum thingtan kum ei loh kum tia an chhut ang vel an dah chhut dan chuanin kum za dam chuan an sawi chu chu then zawla kum za dam ka hriat chu a ni mai. Umm a nih chu. Pi Kawngi. Aw tichuan i nupui neih dan leh Khami i tlangval chho a, i chanchin han sawi duh lai te pawh i neiin ka ring a, hlimawm tak tak te, lungchhiat thlak deuh te emaw, a nuihzat thlak ang lampang te pawh maw, khatia i tlangval nun i hman chhoh dan leh nupui i neih dan te, i fa tuna in dinhmun mek te, a tlangpuia kha min han hrilh leh ta che. Hei, nupui pasal rawn thuah chuan kei hi Pa tak mai ah vantlang han pawl pha ni hian ka inhre lo a, a chhan chu hmelin puak ti si lo khawkhan nula hmeltha neih tum mi ka nia chu chu ka anna a ni tih ka inhmu chhuak a, hmeltha a nei nung deuh in leh lo ten a zir deuh te chu ni ila hmel khawkhan hmeltha han tum pawh ah a sual lo khawp mai khawkhan hmeltha ni si lo mi hausa ni bawk si lo mi chhia ve mai mai na khawkhan nula hmeltha kher han neih kan tum kha nupui ka hmuh har phah ta a bawk a. I hlawhchham sia mi? Hlawhchham lohna chu ka tum tawk chu kan hmu a, e kan innei hma kan insawi rem hmain e a hmeichhia nula pawn min duh a, keimahin a ka ngaihzawn loh avang khan ka nu leh ka pa te ka hnial a min hau hrep mai a, tah chuanin. eh ka nei ta lo va chian hun a lo kal zel a ah ti mai ang zote ah khian ngaihzawng ah ah ka han nei nual a mahse ka ngaihzawng neih kha ka pa te hian an rem ti chiah lo va ka ngaihzawng loh kha lehkha kan tar fel ta a ni. Eh. Tah chuan sorkar thum tar tur a ni a, kar hnih kan tar hman tih khan a ka lung a chulh lo deuh a, ka han pawt thla biakin ka han ta ta kan thulh leh ta a nih chu. Tah chuan eh nupui nei lovin kum ka nupui nei kha a kum kha figure chiah ka hre lo kum 45 vel ka ka ni ang. Eh. Tah chuan nei loh nula eh te ka zu rim ve leh tan eh ka tar si dawn tak ngial le a nupui neih loh ngawt mai chu hei parol a han tar thih ngawt kha a ka zuam lo va a min lo duh engem aw ka tia ka zu rim ve ta a a kan han leng a min han duh lo leh nghal a pa in upa tawh em mai a tia kum 45 lai ni tawh sia ni tawh e tah chuanin kan nula rim ka nula rim khan min lo duh ve der ni lovin min lo duh ve tak tak si a Kan inru ta, kan innei ta a ni. A hming kha i sawi lo va. Rualchhingi. Aw, Pi Rualchhingi maw? Aw. Tah chuan fa paruk kan nei a, tin khawlai fa hi pakhat ka nei bawk a. Aw, a ni maw? Fa pasarih ka nei ni chu. Um, um, um. E, a ngaihnawm hle mai a, chu Pathian malsawmna pawh i dawng a. Nia. Marawh chu i mit sang lutuk kha a phu lo deuh khaw khat nula hmeltha nei han tum kha chu daikil kar ami tang kha chuan thil harsa ve deuh hmanlai leh zual phei kha chuan a ni tlat mai a tiraw mahse i nu leh pa ten an hmuh sak nula zia tak a nih ka ring a in duh lo ve leh bawk si a chu lo chu han sawi leh ila ka tleirawl tiin khaw khat nula hmeltha ka phu loh nen kan inngaizawng a. Ka phu lo em mai a bawk a. Tah chuan thingphurah khan sawi nge min an sawm a thiannu puara kha ka hman thin chu lehkha te ka thawn thin a. Tah chuan thingphur turin min an sawm a thingphur ang a ka puara chuan a puara ka puara ka hman chuan amah chuan min sawm lo va. Tah chuan hei pal ka thel a ka la hman lo a ka ti a. Kan kalna tur kan lo chhinchhiah ange an ti a, ka pal ka thil rawh chuan ka kal ta a, peng tinah feiki barin an lo rin ta zel a ni. Chuan helai dar ar ta kawn kan tih hriang ti rawh. Dar ar a ta kawn chiah khuanin thawm kan ngaithla a, ri ka hria a, ka pan phawt ang a, ka pan fuh loh leh a dangah ka zawng leh mai ang ka tia, a thawm ka hria chu ka va pan kha amah kha lo nia ka pan fuh khawp mai a chu chu aaa pasal min nei san ta a Aizawl ah ti mai ang. Chu chu eh ngaihzawn thuah chuanin ka van duai bawk a, tin ka phu loh bawk si a. Aw. Eh, an la hre ve reng dawn che a ni chu tiraw. Eng pawh ni se la hei ka pu hi Kohhran upa a ni a, Upa Thanzauva a ni a, in hnam hming kha kan la sawi lo tlat mai. Kawlni kan Aw, Ralte Kawlni an ni a, tichuan kha zu in lo bawk si khatiang anga tlangval taima hnathawk nasa i ni tih kha kum eng emaw zat thleng hna i thawk a Thenzawl khaw chhungah te la khuih thei te zuar a tikhan upa fe kum sawmkua i pelh hnu thleng pawh khan i zuarin ka hria a. Kua ruk ka nih thlengin hna ka thawk. Aw. Kua sarih ka thawk lo. E, i tlin tawh bik lo. Aw, tlin tawh lo ni. Aw. Kua ruk thleng chuan hna ka la thawk nitin ka la feh thei. E, sawmkua kum sawmkua paruk i nih thlengin. Aw, kua ruk thleng ka thei. Kua sarih ah ka thei ta ngang lo a, ka chawlhsan ta. Umm, in nu khan engtik kum nge boral san che? A boral san che a. Aw. Umm, hei an zawng lawk a, a hriat rengna hi chu ka pu hi a kum zat a han sawi nghal fak fak tur kha chuan a harsat ve deuh hlek a ni. A awm viau tawh a ni ni ang kum rualah chuan. Aw, kan nu thihni chu ni 13 December 2015 a thi a boral ni hi. Aw, a ni tak chu tichuan engtin nge khatia i tlangval lain kohhranah te i inhmang em? Kohhrana i inhman leh upa i nih chhoh dana te kha min han hrilh leh thuak thuak la. Kohhranah hian Chanvo nei chuan ka inhmang lutuk lo va, mahse inkhawm hi chu aaa a peih ve mi hi ka nia ka pa Kohhran upa a ni a, a hnung hi ka zui ve lo thei lo a, tah chuan Sangkha zakua sumnga panga ah. Mizoram a Kristian thalai pawl te hian a rei ang a ka ziak a sangha zawk a sawmnga panga niin ka hria sawmnga panga ah Mizoram ah Kristian thalai pawl an din ve ta a chuan Kristian thalai pawl Mizoram an din Aizawl mi chu ka hre lo va Thenzawl ah chuan tana date ka ziak a sangha sawmnga panga ah thalai in thalai pawh kan din ta a kan lal fapa Lalsanga hi lal lal lai la kha nia maw vice leader ah an thlang a tah chuan kei hi vice leader ah ka thang ka tang a tah khan sawrah sawn bu a awm ang chu chu a ni. Chumi hnuah chuan ka theu leu ve ta khawp mai a, chuan chuan ka tlangval theu leu a, hetah sangha zakua 74 velah daih vengthar a awm hian kohhran tlem te ah kohhran ah min min din tir ta a, tah chuan upa min thlang ta a ni. Sangha zakua 97 ah kohhran upa. a thlan ka ni a. Ni 11 October 1998 ah Chhimchhak Presbytery inkhawmpuiin Thenzawl Field Veng biakinah Vengthar Kohhran Upa atan Upa Zakhuma Moderator-in min nim nghet a ni. Aw. A chiang em? Aw, a chiang e. Tichuan maw ka pu, hei VC member te pawh i lo ni thin a, khawtlangah te theihtawpin i lo inhmang a, khalaia i inhman chhoh dan hrang hrang te kha a tlangpui han sawi leh ta che. Eh, Sangha Zakua 63 khan Thenzawl-ah hian yma Treasurer-ah ka awm a, kum hnih ka tang zawn a chumi hnuah chuan 1966 ah rambuaiin min nang ta a. YMA in awmzia a nei ta lo a ni. Tin, politic hi Mizo Union atang khan ka khel ve a, Mizo Union ah khan Assistant Secretary ah kum hnih ka tang ve a, chumi chuan Police chu ka mawh ang angin ka khel ve zel a, kum 1973 ah mnf ticket a ding ve in vote 773 hmuhin inthlanna VC ka ni ve ta a, tah chuan ehh VC vice president ah Ka lo awm ve leh ta a ni. Umm. Tunge VCP kha kha tih lai khan? Pu Pu Chartluanga. Aw aw. Ka pu hi hei aman an sawi a, lo neih lam hi kan sawi dawn em atia kan la sawi kai lo deuh a, kut hnathawk mi a ni a, patai ma rum rut mai kan tih ang chi patai ma tak mai a ni a, hei a in leh lo te pawh hi a la khuih thar atang te a lo neih a eizawnna atanga a din ni te pawhin sawi a ni a lo neih lam chu i theih ang angin han sawi ta che i hma lo lak thin dan te maw. Ka tlangval chho ve zel a ka kum sangkhat zakua sawm li pahnih ah nu leh pa tanpuiin ka lo ram tang ve ta a. Ah kan ram kum hian phur 70 chauh kan nei a eh eh ka u hi sipai a tang tawh bawk sia thawktu pawh ah pahnih emaw lek kan ni bawk si a tah chuan eh kum dangah kan nei leh a kan nei leh kumin phur 200 kan nei leh a. Kak zawn a niang chu. Chuan Pathian malsawmna buhbal ah kan tawng a, phur 200 te, phur 250 te, phur 150 te, phur za kan neih hlem ber kum chu ka ram tan kum phur 70 hi a ni a, 70 atanga 200 280 te kan neih chang a awm a, kan buh hausak ber kumin 1955 kumin tuha zawn chal phur 340 kan nei a ni. Chu chu kan lo neih dinhmun chu a ni e. Tichuan chu kan han sawi zawk a kha maw? Hei in leh lo te pawh hi i upat engtik kuma i din nge? I kan lo hriat dan khan i upat hnu deuh hlek te pawh a nih hmel a, chuan i fa te nen taima tak maiin lakhuih hmun te insiam a tiraw? Lakhuih hmun insiam atanga hei hi i din a ni deuh ber em? A ni deuh ber bawk a, i sorkar tanpuina hi kan lo hmu a, enge in dawn? Singruk. E khami? Aw khami hmu pawh khan kan tang a. Aw. Ngaw rawh helai hian. PMJ suai an tia mi kha eng nge ni kha aw sawlai sawn a inziak a a aw aw mahse nuai hnih khat lek a vai pawh khan nuai khat leh tih ni lo mi in dawn a vai in nuai khat leh hing a aw khami kha bul tan na ang chauh a ni mai a maw aw chu phei chu kan sak zawh hnuah te min pe hei in i din. tha khawp mai a kut hnathawh atangin tin nichin a i sawi ang khan a kum sawmkua paruk i nih thleng khan lo a i la feh a lakhuih hmun te i la thlo a i thar chhuah te kha i la zuar a nia tiraw khawlaiah khan Thenzawl bazar ah te khunglai dawr kawnah te ka pu hian a thutpui thin a kum upa tak a ni tawh a sawmkua paruk inah khatiang anga ah lakhuih te han zawrh a a la phur kual zak zak thei a nia a lirthei heta tangin ke in veng thar atang hian Thenzawl dawr ah khan ke in hi chhuk thla mai thin em mi? Eh, taxi kan chhawr zel. Eh, taxi in chhawr a, khulai a vei vah kual na ah kha chuan nangmah khan i ti kual ta mai a tiraw? Hei la kui thei a, kan lei zat hi makta duai khat leh nuai li leh sing thum leh sang khat leh zal hei hei la kui thei kan lei a ni. Eh, hei ka pu hian Aw ih kum sanghnih pathuma serthlum atanga a lak luh zat hi sangthum za tih te la khuih thei hi kum sangkhat zakua pakhatah lei let a ti ta maw umm e hei sanghnih sawmhnih pakhatah a lei zat te hnih hnih tih te sawmhnih sawm pakua e sanghnih sawm paknga. Tih te pawh hi sangkhat zakua aw sangkhat zakua sawm pasarih hei hi i ziak sual a ni awm mange sangkhat zakua sawm pakua i tia maw nge ni a ni sawm ka ziak sual dawn a man le sangkhat zakua a pa sawm pa sawm za sang sing nuaih Ngaw rawh ka pu i i ziak sual a nih hi helai hi maw kum sangkhat zakua 11 a nia 12 a i ti leh a sangkhat zakua 13 ah sangkhat zakua 14 aw sangkhat zakua 10 i pian hma daih a nia i chhinchhiah sual palh a nih hi hei hi Umm aw sanghnih sawm pakua tih tur a niang aw Eh, ni maw? sanghnih sawm paruk Eh, sanghnih sawm khai. pasarih tih tur a niang Ah, ni aw kha. hei ka rawn hmu chhuak Aw, i- i aw. i lo siam tha Ah, dawn khai. nia Ziak tha tur a ni kha. Mm, chuan hei kum sang Aw. khat zakua 20 tih pawh hi sanghnih 20 tur a nia Aw, maw ni e. Mm, sanghnih zel ka pu Eh, hian a lo ziak ziak sual tha palh tur a a ni ni kha. Eh. Tichuan a chhinchhiah chinah sanghnih 20 ah hian pa Nuai khat sing nga chuang lakhui atangin a hmu ni. Chuan sangkhat zakua 21 ah nuai khat sing li za 21 a ziak thlap thlap a ni. Sanghnih 22 ah lakhui atanga lakhui thei a thar atanga a lei chhuah zat hi nuai khat nuai khat sing nga leh sawmkua pakhat a nia. Chuan a vaia total hi Nuaih 14 sing thum sangkhat za 14 chu chu lakhuih thei upa tak kum upa tak a nih hnu tawh a a thar chhuah a fate nena an thar chhuah a ni a a ropui khawp mai kum 90 sanghnih 22 ah chuan tunah sanghnih 25 a nia kum 97 vel a ni tawh a nia chuti chung chuan hei a la khuih thei a a lei zat hi a la chhinchhiah thei a ni a ka pu hi pana mai lo tak mai a ni tih a chiang khawp mai a tichuan vawiin atan chuan kan duh tawk rih dawn hnai ang a vawiin atan chuan maw aw ka pu hei kum za lai mai intling tawh a ni a tun hma lamin Damdawi in luh ngai khawp ten emaw natna harsatna in a tlak buak tawh che em? Tin tun hnaiah hrisel lohna te eng emaw i nei em? Sangkhat zakua 45 kumin Ka hrawk hi bawk a awm a, tah chuan a tir chuan vaimin fang tiat lek hi a ni a, a lo chhang a, tawi tura tiat vel hian a lo bawk ta a, kan hlauthawng a, dur tlangah kan va zai a. Pathian malsawmna in an zai chhuak a chuanin thla khat dur tla ah ka va awm a chumi tih loh chu damdawi inah hian ahh. Ka naupan te te kum nga lek ka nih atangin Sialsuk Dispensary ah ka awm a khawsikin mahse kan ka awm rei lo va, ka dam ve leh mai a Pathian zarah. Tian chumi hnu chuan damdawi in a awm em em nei ka nei ta lo va, chuan ka khua pawh hi a sih ngai reng reng lo va Lalpa zarah hei insual tih maiah loh chuan Khawsik lamah chuan ka khua sik lo va, ni kum 2004 khan kum thar ni khan ka nuam lo deuh ka tia Thenzawl damdawi inah kan zu in entir a, min lo admit nghal a, ni khat ka awm a, Farkawn Hospital ah min refer ta a, sorkar thum kan va awm a. Tah chuanin damin kan chhuak leh ta a. Umm, chu chu engvang deuh ber nge? Asima a ni. Aw, thaw hah. Asima a lo ni a, Asima ka ni tih pawh hi ka lo inhre lo a, tar chak lo tawh turah ka inngai a, Asima a lo mi reng mai a. Umm. Tah chuanin Sorkar thum kan vam a ka haw leh ta a, aaa chumi hnu chuan check up turin min rawn ti leh ta a, Farkawnah bawk chuan kan va in check up leh a, chuan kan haw leh a damdawi ei tur te min pe a, vawiin thlengin chu damdawi chu ka la ei a, ka la ei enkawl a, chuvang te pawh a ni ang Pathian malsawmna niin A damdawiin Pathian hian damdawi te pawh hi hmanrua a ni a, a a tawngkam a tih dam theih tam tak a awm laiin thenkhat chu thil tin lei te hmang a, chutiang chuan damdawi leh doctor te hi a hnual hruat tur a ni lo a, Pathian pawhin Lalisua pawhin a lo hmang a, chutiang bawk chuan damdawiin ka in enkawl a hei tunah hian ah vawiin then ka la in enkawl zel a vitamin hi ah ka la ei reng bawk a ka la thah lo bawk a chutiang chuan ka in enkawl thin a ni. A ni le chumi tuna asthma thawha in neih avang khan maw tun vawiin ni thleng hian eng emaw zan mut theih loh tih emaw chaw ei theih loh tih ang te i nei em? E Pathian zarah nei lo. Chaw pawh ka ei thei khawp mai. Chutianga thawha a han buai leh i pawh ka nei lo. Tar chak lo kawngna hrim hrim. Tih loh hi chu ka kawng ana ka kar kun deuh tih mai loh hi chu hrehawm leh buaipui na tham engmah na Pathian zarah ka nei lo a lawmawm khawp mai. Umm a van lawmawm em. A nih leh kum za dam thlen hi i lo in beiseiin i lo ring chhin ngai em Pathian hnenah te i dil thin em? Dam rei hi Pathian ah ka dil ngai lo va, kum za ka dam then pawh hi ka ring lo. Umm. Ni e, mihring mihrinna ah chuan kum za han dam thlen hi thil eng nge ni beisei awm loh tluk a ni a maw? Chutih rual chuan dam rei hi a nih leh kum za dam hi hrehawm i ti nge hei tam tak chuan a reina chu thawhrimna lungngaihna hrehawmna mai kan han ti ta a Bible ah pawh kan hmu a tiraw i mihring dam chen pangngai piah lam Pathian khawngaihna vangin in dam tak meuh meuh a ni a amaherawh chu i hriselna te a tha i van nei tak meuh meuh in ka hria tun dinhmunah hi chuan inchhirna tur a hrehawm mihring nun hrehawm han tih na tur kha a awm lem lo vem nuam i ti em kum za dam thlen hi. A hei Bible in mihring dam chin chu kum 70 a ni a, sakna avangin kum 80 pawh ni thei e. Amaherawhchu chu lungngaihna leh hrehawmna mai a ni a ti hi a dik khawp mai a. Kum 80 kum 90 kan dam hi chuanin Eng nge kei hian dam hi thlak hlelna tur a awm tawh hleinem? Ka fa ka tute vang hian erawh chuan aaa uap leh ho hian la ngai si a, aaa chuvangin ka dam rei duh chhan pawh fa leh tute an ri theih ka hlauh vang hian uap leh dam chu ka la duh a, amaherawhchu chu dam rei hi a lo nuam em em lo khawp mai. Thenrual kan kawm thei tawh bawk si lo va, hna ka thawk thei tawh bawk si lo va. ka tan hian hlimna vang khawp mai a, chuvangin dam zel pawh hi ka chak vak lo na mahse ka chak loh thu hi Pathian hian ka sawi ngam bawk si lo va, aaa la dam zel chu ka duh a, thih chu ka thlang chuang lo va, mahse dam rei hi a lo nuam lem lo khawp mai. Hlimna leh lawmna a awm tlem khawp mai a, chuvangin hreawmna tam tak zawng a awm a nih hi. Umm ni e, hei hi chu Bible pawhin a a sawi a nia, chutih laiin Mizo ah pawh tha siam nun ninga tih te maw kum upa lam tan chuan eng eng emaw te khatiang khan mahni inkil tawihna te a lo awm lo thei lo va, amaherawh chu nang erawh hi chu i van nei tak meuh meuh tia kan sawi hram duh chu hei Mizo zinga dam rei ber nih te pawh thil harsa lo turah ngai ta ila, kum sawm tha te chu min la dampui turah ngai ila kan ka duhsak tak meuh meuh che a, chuvangin lo in ti hrisel tha zel a, Pathian mi i ni a, Pathian pawhin chutiang tur chuan a ruat che a ni thei ngem tih te pawh rilruah a awm a, tichuan Mizorama dam rei ber i nih hunah I record i siam hunah maw tunah hian tunge tih ka sawi mai thei lo va, mahni deuh kha chuan ka chhin chein ka hria mahse sawi sual palh ka hlau va, kan inkawm leh ang chu mawle te rawh. Mizoram record i hnaih thei maiin ka ring tlat, i hriselna te, i dinhmun, Pathian i tih dan te leh tuna i hriselna dinhmun han ngaihtuah hian maw kan la inkawm leh ngei ang chu tiraw Mizoram a tam rei ber. Mizo zinga i nih ka ring tlat ka beisei. Kan la inkawm leh ang chu. Ni e, chu chu ngaithlatute pawn min lo chhinchhiah sak ta ula, ka pu hi duhsakna kan hlan tak meuh meuh a ni. Hei ka pu hi Pu Thanzava kumza leh tlem a ni a, kan sawi ang khan pawl tlak thla a ni a tunah tichuan Khuangchawi thla October thla kha ni 11 a pian ni a nia, a birthday a pa ina a ziak a lo chhinchhiah a sawi helaia amahna a chhinchhiah leh a ni a, khatiang lai kumah kha chuan a chhinchhiah thei ringawt a pawh kha a ropui khawp mai a tin khi social welfare department pawn kum zatin hriatpuina certificate te pawh an lo pe reng tawh mai a lo ni a, tichuan hei hei hi a lehkha a register hi. A vawng tha khawp mai a pa hi memorandum aw kap thuama a ni a Presbyterian Biate khua a khawmpuiah Thenzawl Kohhran upa atan ngem nem nghe a ni a tin a pa hi France ral run khan a lo kal tawh a ni a hei British sorkarin ni thum September 1934 ah indo a puang a German ral run turin Mizo tlangval mi 2000 an kal a, ka pa pawh a kal ve a, kum khat leh thla hnih a tang ve a, meihawl rawh hna hrang hrang an thawk a, France rama an kal kum hi 1970 a ni a, ni 18 June 1918 ah Aizawl an lo thleng leh ta a ni. Ka ka pa hlawh a rawn hawn zawng zawng chu cheng 300 a faiin a rawn hawn a, chung hun laia chem tum hum ina ni khata an hlawh zat chu Naya 50 a ni chu. Chutih laia cheng 300 hawn kha chu tam hle heng te hi tin tangkapui a rawn hawn bawk a ti a, hei a ziak a ngaihnawm tham a ni dawn a ni hi helaiah hian a pian leh murna te inneih ni tih te tin Thenzawl a pasal tha te sakei tih hlum zat leh a chanchin tih te a ziak a, hei a thih ni an nichina sawi ang khan ih a tu leh fa te pian ni leh thla thih ni te a chhinchhiah vek a nih hi chanchin tha bawm zawn leh a chanchin tih te tin Mizorama Lalban leh kan chhungkaw chanchin tih te chhungkaw chanchin ziakna ti hian hei ka pu hian ah Mautam inrin kum a tia kum 1958 tih te umm e ngaihnawm tham sawi fe tham a la awm dawn a chanchin tha bawm zawn chanchin Mizorama umm hei a pacheng vawng tak mai a ni a tin kohhran ah hian upa a a tan chhung hian kohhran chairman ah te inneihna kawl tirtu ah te pawh a lo tang tawh a tunah hi chuan kum za a ni tawh a amaherawhchu. Nichin khan an Kohhran Secretary niin ka hria Upa Ara Lawmpuia maw? Christmas ni ah thu i la sawi dawn a ni maw? Aw, chutiang chuan sermon a la nei thei a ni. A ropui khawp mai Pathian malsawmna i dawng kan lawmpui tak meuh meuh che a thinlung takin kha kan han inkawm a, sawi duh tam tak i la neiin ka ring a, amaherawh chu a rei lutuk palang tih te pawh a hlauhawm a entu te tan pawh enge hetia kan han inkawm ah hian kan rawn kal chhan ber chu hei chen Pathian hruaina in kum za lai mai dam thei Zofa te zingah mi tam an awm lo a in van nei tak meuh meuh a chu tih lai karah nang phei chu mit i la nei tha em em a tarmit pawh i la bun lo tiraw a nia tin i beng erawh chu nia Ka mit hi zai tawh a ni. E i mit an zai tawh maw a beng erawh hi chu hei he lampang hi a ding lampang hi tlemin a zia deuh a beng dar a vuah lo va amaherawh chu kan tawng rin deuh a ngai a ngaithla te pawn a tirah khan ka sawi tawh tho in ka hria kan sawi nawn leng a i va tawng ring em em ve min rawn ti palh ang tih kha kan hlau a, ka tawng rin a ngai a ka pu hriat theih tura ka tawng hi ngai si a, chu chu mic hi hei a hniam thei angah kan dah a ni hi chu a sang thei angah te kan dah a ni a, tichuan a tlip nan i sawi duh hrim hrim i vei zawng te engkim i ti mai teh ang tawi fel deuh siin hetia kum za lai mai i dam ah hian a lawmawm em mai a han sawi duh tam tak i neiin ka ring a thu chah duh te emaw maw ngaithla tu te hnenah han sawi hrim hrim ta che tichuan kan duh tawk dawn nia. Awle hei han sawi duh han inzawh thut chuan a hma lo program lo siam leh lo zun lawk hian lo inhriat tir lawk chu ni sela sawi duh te pawh han puah dan te pawh a awm a chawp leh chilh a han ti chuanin ah kei ka chhuak ka fin na hian ah ka phak ro khawp mai a eng pawh ni sela hei eh kan editor Pu Lianchuanga'n ka chanchin min han zawh hi a ropui ka ti a ah ka lawm em em mai a hei hi hetianga min zawt tu hi ah pahnih ka hriatna a ni a hmaan nikum nikum khan ah Aizawla University Vice President ka ni a a ti a ah an nupa in min rawn kawm a. Tah chuan kan tlangval laia kan Mizo zawn inchuh dan te, sem tawih dan te lamin kan intir a, kan mawlzia te kan tlangval dawn atang reng rengin pheikhawk bun lovin lo kan vat thin a kan eizawnna ah. Chutichuanin eh chem tum hum ringawt in ei kan zawng a, Pathian malsawmna sawi tawngin kan nu kan pa atangin kan dawng chho khawp mai a, ah hei eizawnna mautam vel te pawh khan ah eh a eitu chhungkua chu paruk kan ni a mautam hmasak ti mai ang kha khan phur zahnih leh sawmriat kan nei a Pathian malsawmna kan dawng a kut hnathawk mi ah kan ni a ah kan eh Rethei lutuk lo a ni. Sum leh pai erawh chuanin kan neih el ul lo na a, mahse a sang khat zakua chu ka hre ta lo va, sum leh paiah pawh Aizawl bengah sang khat Kan va dah ve a, ram buai dawn khan ram a buai dawn a, aaa dak ina pawisa dah chu lak a chhang an tia kum sawm kan va dah ve tawh a, tah chuan sum leh paiah pawh aaa kan duhzawng mamawh chu inhlawh dawr dawr lo pawhin kan in eh todel ve thei khawp mai. Kan tawng uangpui chang lo ila, ah chutiang chuan Pathian malsawmna kan rawn zel a ni a, kan khawsak kan chhungkaw khawsak danah pawh thihna thu erawh chuanin thihna hi kan tawk ve lo thei lo va, thihna hi kan tawk zing ang reng khawp mai a. Chuan amah mite pawh mite tawh mite tawh bak kan tawk bik lo va, chuvangin Pathian hruaina in vawiini thlengin dam takin ah kal a, tlangval viauin kal a ah chak viau a ni e. Chu bak chu hei kan editor Pu Liantluanga'n ka upat dan chanchin min rawn zawt tu hi a lawmawm ka ti a, Ka mang lamah pawh hetianga kan Thenzawl editor ropui deuh maina min rawn kawm hi ka lawm khawp mai. A man chhiar sen pawh a niin ka hre lo va, chuvangin kan editor Pu Lianchuang pawh hi Dam reng turin rei dam reng turin duhsakna ka hlan e tawh mai rawh se. Awle e kan lawm hle mai ka pu hi sawi tawh ang khan tun Presbytery inkhawmpui a ni maw field venga kan nghah a hnuhnung bera kha Thenzawl field vengah kumin khan bial a ni lo Presbytery inkhawmpui field veng Presbyterian Kohhran khutah a nia kan awmna veng a nia a la rawn inkhawm a nia tah pawh chuan ih kan inhmu a kan inbia pakawm nuam pa fel deuh mai a ni a tin Pathian tih mi a ni tih hriat a hei Kohhran upa kum za chin dama hi A Mizoramah hian a kum zah hrim hrim Kohhran Upa kan tih zawk a, Kohhran Upa ni thei a nia, an tam lo va, kum engzat nge hei tuna a hriselna dinhmun en phei hi chuan Pathian khawngaihna a chang zel turah te pawh kan han beisei a, Mizorama Zofate zinga dam rei ber te pawh hi a la ni thei mai angem aw tih kha ngaihtuahna ah kan nei a, chutiang tur pawh chuan duhsakna kan hlan a, vawinia kha Vantawng Editor tih laia kha a ni tan chuan min hriat dan lar tlanglawn a ni lo thei lo va, tunah erawh chuan hei Vantawng Official Channel atangin kan han inkawm a ni a, in lo hrethiam anga helai Vantawng chanchinbu hi kum 20 5 June ni ku atang khan vawiin thlengin Pathian hruaina in kan la kalpui ve a, kan chanchinbu pawh an la nghe nghe a, helai hian an dak an la lawk teh ang. Hei hi kan chanchinbu a ni a, an ni hi Kan chanchin bu chhuah hlim atanga vantawng min hlut sak em em tu vawiin thlengin helaiah min la lak sak tu an ni a, kan lawm em em mai a, an chungah hian thinlung takin kan lawm a, Pathian khawngaihna leh Thenzawl mipui duhsakna avang tein buaipui tham copy eng emaw zat vantawng chanchin bu te pawh vawiin thlengin kan la her a, a tak ngeiin veng hrang hrangah kan la sem a, chu chu min hriat dan tlanglawn a ni zawk mah a ka pu te hi chuan YouTube lam te pawh hi a lo hre tho in ka ring a, chutih rual chuan Vantawng editor tih kha sawi lar avangin ti hian kan sawi in kan tarlang hrim hrim a ni. Inkawmna hun remchang tha tak min pe a, a hun remchang tha tak min siam sak a, kan lawm lutuk e aw ka pu aw. Kan lawm lutuk e aw inkawmna hun min siam sak a, Pathian zarah dam reng ang che aw. Inchibai ang. Chibai le. Umm.